Voin hi me ni som pasari sang hi som hi pahania tuna hian daria te minute somli le pahnia voin hi khwa che me ma hi tuna po hian ro sur me ka hei khwa a chiani hei ro tuna chuan zia om deuh to a bung hei voin chu bungrua bek thum lai lo thlenga hei hemi le hei hemi pahnih hi nia hei oi helai a chungah hian lo chuang the ta hei voin chu bungrua kan han ti fel dawn ni chaw kan ei kham chawa theng te kan in ti fela hei pei om lo khop mai ma se phur om ve tho bok sia hei kan han ti fel dawn ni voina kan na tur ni hei hi kan han ti fel ange box khatna kan hong zawa hei ta heng hi ania hei phei khok vek ania zara ania heng ho hi mo zara vek hills vek ania chuan hei a then chu tiang han a design khat a hlawm deuh ten an lan da nakina enge a chunga enge design om hi kan en chhin anga tun chu hemi kan cha hi a box tel loin kan cha a box tel pon han cha thin thawa ma se tun hi a voi khanna na box tel lawin kan han sa be chin ni he tam khop mai phi sengzat ni chunga he long don che chalo kan han hong kwal chinanga design vel te karon ti rang le pe le don ya hemi hi design pakhat na chu nia nakina design big khi karon tilang aba hian design 1 2 3 4 5 6 7 8 design pariat ani hi vai in ho hei oi an theina zon zon na mi lo puyo kapui phei khok zor khai eng zat man nge eng zat man nge ti a phei khok kha zaman mi phei khok iban zor ne me mi shal thayem phei khok la som phanga ni zaman ki so ta har khop be he khau nen chan boy thak chin khop me hemi design tam deuh ber lo thleng hi tuna tan chuan hei hemi te hi nia an nalh lutuk hei ka kut ti thin zai lo ngai dam teuh hei amoi sin zara moi vot tak ani hei quality po du thu sam lutuk ti han a thok khatna chu ka en fel zo a zara ho nia a design ho hi ka lo thi lang ve chinang design chu tam chong lo na in hemi design hi kan han phorh chinang hmasa ber tan chuan moi don lutuk kasem oksha wow moi zia hi le sep me nal lutuk ka sang tuk si lo mo quality chalu to kai du thu sam moi lutuk ha pakhat ni se chuan a dan kan en chin ni ang a pahnih na chuan hei hi lo en chin ni ang
Mawi sa hi chu hmapun kan cha thleng to mo an nalh lutuk bun lutuk tak ani mai hi phe chu hi ui nalh sia hi hei pui mawi sin thlalak phone ai hian taka mawi leh zual zawk maw nalh lutuk hi pawh hi name box si dang kan inliang ani ve thung hi a enchin ve rekha tha maw design te hi wow nalh tak phei pawh hi par sial vel chhuk chho top nuru tan chuan nalh lutuk hei mawi sin an mawi em vek mai nin mani te dah than hian maw mawi khat top ani mai a dawt lehah chuan hei mawi chi leh bawk ani hi wow nalh em thei hei pawh sang over lo nalh lutuk ke mawi ke zung thang nalh tan mawi lutuk pawnah phei chuan bunin lat le nalh ngawtang kut tin thin zia hi a mawi lutuk phei khawp hi a dawt lehah chuan hei hi ni ve liang hei pawh smart hei a sang tuk lo nu ho nuvolai ho bun phei tur chi rawl thawt bun nuam tur hei a dup vek leh ngal bun a nuam dawn lutuk sial reuh tak smart lutuk hi pawh dawt lehah chuan hei hi kan ti leh anga hei hi thlalakah pawh khan a nalh ke ti khawp mai a takah hian nge a lang chin dawn ani wow hei pawh smart lutuk a nalh rap tak hei mawi zia hi a san danah hi tawk bawk sia maw hei a plain top aiah chuan hei an rawn tir ve a nalh lutuk quality hi tha thei khawp mai a mawi top kha zawng kha ni sila tirang vek lo mai ang tifel tur kala nga bawk sia hei buaite in milo pui a parcel hi chhe tawh khawp mai a hei milo khung khawm sak le ni hi no no in hei helai bag ni in hung hi khawih kala ngai bawk sia tian milo khu fel sak anga chuan bag dang hi ke in kalo en ne dawn ani kan nula in milo pui bawk a hmanpui ah maw hir ria an han ti le zung zung a nge hei thei nge bag ni na ka hung a hei pawh hi enge chhungah hian enge design ang ka hri bik lo ni chu chuan hei pakhat na ka hung a ui mawi zia hi zo let's see an nalh lutuk ui sial zia hin duh dawn ni tupat le deuh sep sep le ngala an uara heng hi tun lai chu a mawi sin kan en zet ang hetiang hir hi ni mai thei hetiang box rawng hi chu chan chu design pakhat hi size kim deuh zet yang kan cha wangin hei hi 36 ani ta a chuan hei hi chu hei pawh ngai mahse size in ang lo maw hei hi 35 ania chuan 36 chuan alu pekta onlo hei hi hei pawh a ngai ania size in ang lo 39 ve thung ania chuan ka hung vek anga chuanin ka hawn zawr chungah tiang hian design ka dah dawn tho a ka rawn ti lang ve hrim hrim leh dawn nia enge chhungah hian awm hre bik lo ka tih tawh kha maw ka hung anga chuan ka rawn lang tir ve de ang hei buaite in mino pui char char a tiang ho hi khungzuah ka rem anga ka rawn ti lang dawn ni
นาฮีอสอดเทเลยเอานี่เอ้กันนะเขาเรียบรุมบ็อกซ์ใช่ปะอ๋อเฮงเขาเนี่ยที่จัดนาฮีถอดเทถอดแล้วนี่เอเทบ็อกซ์ขัดกันอินพอร์ตรักเลยจ้าเฮงเขาฮีเอามาเฮนเอาฮีซันเดอร์สตูกันจ้าเราเข่งติดเวลไหมอ่ะมันบุญชินเวลนี่เฮก็บุญตัวเจ้าอาศัยกับทอนตะวัน จนเฮตาเฮงเกมานี่ทิลตัวเท้าจีนส์เต้แอนติครีมเต้ที่สับติเวลเต้อันนี้เดี๋ยวจนเฮโอ้เฮบ็อกซ์ที่เราใช้ได้ว่ามาเซ่เฮกันชุ่มเตท้าเท้ากันนี่เท้าพี่ก็กันจ่ายเนี่ยให้แต่งเปลี่ยนเข่งว่าละเฮปุยเฉพาะไม่มานี่ทิลจานานะคุณบ็อกซ์ให้เฮงที่เตโลมลุตุกันนี่เนาะเฮ้เขาบอกกันแล้วเอ็นชินแล้วกันไหนเตะเฮ้บุยเตะชอบเวลน่าบุญเวตัวมวยสินจวนนี้บุยเตะเฮงั้นเรากินอ่ะดูน่ะเฮ้อันเราเอ็นสุเฮ้น้อยฮีก็เซอร์ไพรส์โดนะอาทิตย์ไหนจากไม่ได้กุมคริสต์มาสโดนะฮันเลยมินดีงั้นไงจ้ะมาเซ่แห่งไรอ่ะจวนนี้ตัวเทยเลยตุกให้สังขัดเลยสังนี่เดี๋ยวตัวเตนี่ชินตานี่จูมาเซ่เกี่ยมันนี่ได้ก็ขันใจให้จนลมตาค่ะบางครั้งก็เลยดูแล้วว่ามินดีชินนะให้ทิลชัดตอกอดูตัวไม่อีดเวไม่ที่ก็เซอร์ไพรส์โดนนี่ตัวนั้นฮะอารมณ์โดนให้อารมณ์เราบางทีจูกันเราเอ็นโดนนี่อ๋อตัวน่ากันเราเซอร์ไพรส์งะก็เซอร์ไพรส์ตัวจูนั่งให้กันเราหัวชิ้นเด็กกันเจอโอ้ยอารมณ์โดนตกให้หัวนักกินยาเราพอเราไงใช่ไหมยังตัวน่าฮะเด้ one two three ว้าวพอรู้เลยนี่ก็พอดีแล้วเด้พอรู้เลยก็เราพอเปลี่ยนใช่นั่นฮัลโหลแม่หลอมบ่โอ้หนูติดเด็กนะเนี่ยเฮ้ยบาร์บี้นอร์เทนเอาที่เดมนอร์เทยเอาดูเวมาเนี่ยบาร์บี้นอร์เทนเอาที่เดมนอร์เทยเอามาอันนี้เวตานี่เฮ้มาก็ใช่เราเด้เราเข่งติดเลยไหมเราแต่เล่มมีปากก็ดูแต่บลูในกอลเลนนี่เฮ้และตัวน่ะลาสนั้นกันห้องเลดอนนี่เฮ้ลาสนั้นตัวนั้นตามจ้าที่นี่เฮ้ที่เสาเท่านี้ก็เรียกว่าลาสนั้นตัวอันนี้รีอาตัวน่ะบียังโอ้
dầu chĩa thì kan hey hey heng hau hi ni te noi hi te man it noi deuh dar ram ti fai na te gym pants ti vel te nia heng hau hi ania amoi thei khop me hemi te hi moi nal sia hi mo chan chang flats hei po oi avar te hi nal top chan an tu mo om boka fleta chan mo hei chan khamo mam pu yam san ro le chuanin khamo lam san ro le hei sang tha over bun lit top top om bok ta ni chu khania hei big ti hi pahnih da ron tel ve le ni hi la thleng lawa chuanin atan zara kan in dan bo in chu kan nok khop mai hei ta hal ni boka chhuat lai a ni chera nen tiang vel ha ni a chuan vo ina chuan khami ho zong kha bungrua lo thleng chu ania ka ti fel thei chin chu bag thum ka khoi chin chu nia heng ho ka ti fel le zo zo yang e chuan kan du tok don ani kan ti fel phatang e vo ina ti fel man ka du bok sia hei som pakhat le so chan ve ne tu na hian amoi hlom lu tukamo pheikhawk hi pakhat ka lo ti lang chiang le lux hei atle sep sep ani chu rong hrang hrang a awm bawk zel ta hei chuanin hei heng te pawh hi a nalh tawp a dum nen hei pawh colour pathum grey silver leh black leh white mawi lutuk hei mi te lah hi no ti lem an lo in chuh char char a hei pui pakhat an keng kual a pakhat an a zui char char bawk a hei pui kan tun din hmun chu hei hi ni e kan hnok nei nuai mai du tok phatang in zawa in kan ti fel phatanga bag thum kha kan ti zo to a ma se hei flight te kan cha zo kha hei bag ni aron thlen bet le a hei kan la zo le cha he ka check le nga langa chu chu kan ti fel deng e hei alo anuam khop mai bo in chu bungrua ti fel tur te tama ha thak ma se la lom oma lom om lam zo ka ni bye bye patule inga bye bye patule lai ni no te kha ka ni pule thau da nia bye bye